lau NEILO PASALTHA KHAWTINTHANGA Bung na sang tu le nau te ho tan tran han kho na chi ni to mul hek lo le chu tiang ang ema mihring cherang le zei lam mungai hek lo le anin petange nge a sai mo e chuan sang tu la nau te ho chu phuar hlom vekin lalin ko zola chuan anam pheidor tora lalpa ming hi kan la soilowa lal sai lo lian ani in ro rel thiam le hausa tiami te hriat ani thin sumi awang chuan PASALTHA sang tu la te po in aro sum I ta ron lu chil kha an reng ani ma se an be se ero PASALTHA mel che thanga wangin atham ralta ani kha lalin kai trena chuan lalpa po loading chuak wa maya ami mante lalin kota an thlun zo nu chuan lalpa chuan thupe o tak mai le nem dam de si borok zap da em chung si le mel ma te ta na amopui ton ang mai ani si nem thupe o tak mai chuan engwanga hetianga boina ron siam nge in ni tinan zoda sang tula nau te zinga pakhat chuan rosum ita hetianga ti an ni thule rosum laksak vektura local an ni thute lal sai lo lianan an thachia chu athindim el tiang ma se hlawa tloma in pete beidu khopa lal chaklo le mol ani tat lo engma soizom talo chuan in chung lama chuan alut tadaya upamin do sanga chu lo chuakin voina hian kanlal le khole tuite hi in thisenin atui hala ma se kanlal pa za ngaina zara tuna hian howang wangta ula ama ero chu in sila ero in keng theilovang in kho in thlen huna tlanglam kho hoi zongin ke in pen le to tur ani lawang ani lo suan kan hmuna pianga in lu kan langa lang tia thu asoi zo chuan anni point an chunga za an ngai awanga lom thu te soin an khuwa bual zol pan chuan rang takin an hota a ma se engtin nge an lang hena an soyang ti an hriat ani lo sumi pi lama chuan an ko then om maya PASALTHA lian kimanau ten dot manga an lal lo min diamin lalpa le akhon bol hote po an lo thukhom ve me boka tlanglam kho hian engbo ruak nge an tonang ti sia thiam har ta hle mai ni aliam le nu chuan thangte te chen no po ama tang bai to an lo tum ruk ram chuak tura thuti tu in atuk le maya chuak turin le chumi ma an ma mo vel boy pui turin zol bu ka tangin mani in lam ve panin an hodun naka khoral mong thin ti taka enge lo thleng don ti chu se thiam harat ngot ta veng le thangte po ina apa in thu tha tin reng shilin ti tur le ti lo tur omdan moi te ram chuana omdan le nun ze moi tin reng te anin shila sutia anti ti mol lai chuan anu chuan choi ape thu ron thilin an eita an choi lai chuan sai moi po in pe atin aron tonglut bora thangte po sote e khamin thian pa nen chuan an chuak ngal chuni maya sai moi chuan bulron tanin thian pa mansan kan borok chungchang kha kalo ngai to a kanlal pa hian ngatinge iming hi alam lo le kalo ti mai maya ti in bulan tana anila takrenga lal nu na chantu kha ani nge ya ma se voi khat po lalpa hian lom thu po asoi lo reng ani mitam tak point makan ti viau nge in arin om thangte chuan thian pa thang tha du wanga thil ti kanilawa faklo du wanga che kan heklo atul nang mun pianga le min mamo tu te tan din hi englai point katum fanani tin changa sai mo chu nui de suka athian pa ru thajia hrechiang tu ber ani lom ma se amel chiat em awang hian lano pangviawe ti lo chuan putar ni mai o mamoi hi ani thunga ti chunga kalchu kalpo asodaniang
an zen den na turmual an pel dai tamai an han let le ria an tum hun an thlen chuan thingte chu an han la zung zunga chutia ti pa an thil momo an siam mol lai chuan an thlang ko roma chuan keipui chuan lei chu beng dup maya chutiang borok te alon ni ta ka chuan ngai thalo tak chung chuan in lam an hota a anin pe thokat boka zanria kil zo chuan zolbuk kai tur chuan an liam ve ngala nularim tur tlangwal an suak zo vek to thangte te thian dun ero atuk lama ram chu tum an ni awangin walu pa te ti ko tlanga dakin nularim ai chuan mong poshuta tol chu an thlang ta zoka walu pa zinga ti thiam le oi om tok sia thil soi thiam tharum aya thlok nga langlam khottinuya ti thlapang thei khopa tongkam thiam kam liam changa an nui dar lai chuan beng mor lama tangin satla e ti thoma ron chuak chu nutling tap tur thom chuan aron zum ngala zolbu ka omte po in mecher depka in satlak na lam pan chuan an tan chok lama thangte chuan chhun lama sapui thom kha hrechuak zokin maktina lian tak mai ani ngala sapui liam thlak na lama chuan walu pate zai ngai takin thangte te po an liam thlave ngala zan lamma ni se mak tak main an sapui chuan chui tinuam turin thisen a thlau ze zui mai thui tok fang an chui nu chuan mol phal rem thazet maya anu chu lutin an chui zela an hnai le to ti chuan an mei cher kana zo tamai si tlangwal tlomai than khaten mei cher han siam le zunga kalan siam le chetia chuan an pia lungpui phena chuan sapui chuan tran hun lo kho in alo rum hum mai ka mai thei tura omdu silovin avei sekmaya an hnai phei siawa thok le khata an sapoi chuan leichu beng thum dup le tamai thomom zui lovin theme ang lovin are zui ta dai maya angai na selo takin an in en he holoma sapui omna an vathlen chuan beng morno pangchu nun na nei to lo ti hriat takhiam alo let bam maya sapuila anu motor om si lovin a khowng cherbo mi amai boxi thilmak tak zong vani em ranvul khoilova mishinga khoi mai le eipo ei hau silova hetiang sapui ron se mai hi amak reng ani hlangte an siam zo chuan in zon ho in lal le upate ho po in lomhuakin siat tok te ina anin da felta a mana tangpo an laton ngai lo an tong mai chu khosong ti ber ani kum khwa to ngayang le thangte ro angai athave thei hau lo mai boina masoi ni na ring tlat maya eng boina nge ti ro chu hunin ala silang chu thangte nu chuan afa pateram chuak tur chu boruak thatlo em awang chuan kal lo mai tur chuan anti takna a mipa in thu an su zung ai lo ti chana tang tlatin ramwa chak zek chu andang thei ta bik lova thangte te thian dun po boruak ri tak tlansan tur chuan thangte ril ruk na mun kum masalama achem sarna mun mol lam chu shutin an liam dun le tawang mai antum rampo sonher boya thlengin buk anzar zo meu chuan alo tlailam to hle maya saimoy chuan thianpa nang sala thei dewa tlailam so me zon pa in ramchin chang han thli thlaila kein rongbol pa in buk kalong nga kange athita ka chuan thangte po phur takina chuak zui ve ngala achem sarna puk po athleng der mai mana akal tuma ngai khan lo omin lo lum tu ang main lo la fai liau maya an equal thoka engma chu a mobile talem lawa apia mol maya si kha wachian turin akal le ngala sanu po alo tam le mai tlo po lo ti taka salian po atam le ti anu tang chuan a se thei maya
aril ru chu nui ver chung chuan atuk lama chana ti in buk lam pan turin in siam ta ngala thuilote akal man ti chuan si tlan tum sakhi thom po a hrenghal mai renga a han thu khumong le hreta rei po thut ma chuan sakhi patuai chu akap ta mai renga buk lama chuan apabalat pheya buk a thlen meu chuan alo tlai ru to mai sakhi an han po a check nen chuan e kham meu chuan muta hun ti deuh der mai renga bukata mai pui an che chu bombel le in an kal chau deuh bok aniang mut zai an rel ta a samuel chu amu tui ta hle ti po chuan thangte ro amu hilve thei ta tat lo amania an thil ton bo ruak te chu ngai to kwal zelin a hriat lo lai chuan alo chingve seka amu manga chuan kho chunga thisen alo bone noile in kang lo kara mangang au thom le anu chu du lo chunga nok lui lai ta chu siang tak mai chuan hmuwa chantuma atal oi chu saimoi chuan thenpa tin ron soi hara enge ni mang thalo I mang emni tin zota thangte chuan ngai that lo na a bultranin amu ang mak tak chu asil taveka saimoi po chuan ngai that lo ruk na lian tak alo nei ve tho bok nen mut po muto lo chuan mei puite chepin ti in khowar an ngak ta a kwa avar meu chuan si chang turin anin pe der to chote an eizowa si chang tur chuan an suak ta a reilote a si chan tur po an thleng der mai thangte te do in an han thuwang wanga reimoi to kan thut nu chuan eng ma thom riwa mu tur le hriat tur reng a om ta hau lo mai le nilenga an thut nu pon eng sa ma san so an nei ta si lo an thian dun chuan makan ti le to mai chutia mak ti taka an in en he holai chuan si kam mar top lama tang chuan thom ron cho na chu an han thlek dun ngal thoya aron nai tel tela an silai po ka mai thei tur chuan an lek kang dun wa to mase chu salo chok chuan thangte te ton ngai lo thil ani awang chuan mak ti in ka mia po an ruat lova sakhi ni mai omamoi awar mam em nal em hi aron chok ka thangte chu aron mel kal mai chutia an en reng lai chuan amit chu lungai inana satak paya nei ti hai ro lovin aron sen room maya amit tui chu atakyang kiang mai boka chutia anin en reng lai chuan alo chuna sira chuan aliam bong zui vele tamaya thangte chuan thianpa tunami kha imuve em tin an zota saimoe chuan alom huve hlek lo maya mak ati zual ema tuna khan sakhiwar alo chu kha amit te kha lungai na thuk takpai pitmengani engemaw tak zonga thleng don an che kang thianpa hote buklama I phei phot mai tiang ti in buklama chuan an phei taria buka chuan an thil tonte makan ti zia an soidu naka thangtiang ereng a thei to lo ho mai chu thazo ka theta wangin a thianpa chon rona saimoi ngai po alo thabik chi lo nen ho mai tur chuan anin siam ta a an thlen limin sakhi patwai ka phlo lo pesela chuan kudruakin an ho ngeyang le an kholan theina a chuan an han thu ha cholwang wanga kam chiate tira in meite han zu chola reimoi tok fangan thutnu chuan thlante dai to bok nen kalzai an rele ta a an kho khot chua po chuan cholmong lovin thangte te ina chuan an lut ngala a chungte point an lo lom thiam khop mai an sakhi hon an en sempel nu chuan saimoi po inlama ho phei ve in kho chung ero are rui mai si choilai chuan thangte pa chuan hei thangte nimin lama khan kan kho then du lian atangin an pasal tha lian ki male tlangwal pakhat tual thi chungchanga palai lo kalin kan lal tenen po anin muthiam lo na samaya
iram chuak khowele lalpa in mutur chain adu chea chu ikhama I han kaldonia ti in acha episode 3 ino changna theu donia